Chibai ule, July ni 23 a ni a, tun tum chu tunlai titi lar pahnih Reverend Chuau Thuama ziak leh ka ngaithla dawn a ni. Sual zawng zawng hi a intiat vek em? Teuh lo mai, a teuh lo mai. Bible pawh hian Sual lian leh sual te chu a thliar hrang alawm. Nu leh pa vua leh an chhe lawh chu tihhlum tur an ni. Exodus bung 21 chang 15 leh 70 ah sualna chi hrang hrang hremna pawh tihhlum ni lo a tam hle. Chu chuan sual lian leh sual te a awm tih a ti lang chiang khawp mai. Indian Penal Code PIC ah pawh bung 23 awmin section 511 a awm a, sualna chi hrang hrang hrem dan chu a inthlau zung mai. Tual that rau rau hremna pawh an thah dan an hmanraw hman an thah hnua diriam taka an sawisak dana zirin hremna an a hle ang. Thubuai dangah pawh chutiang tho chu a ni nuk a. Sual lian leh sual te a awm tihna a ni. Tunlai titi lar tak pakhat chu Champhai lama motor neitu inthurualin Burma atanga kuva an phurh luh theih tak loh avanga thil dang dan lova lak luh tawh phawt chu an dang vek hi a ni. Vanglaini ni 20 thla sarih sanghnih 22 ah hemi chungchang hi fiah takin PL Liandingan a rawn ziak tawh a. Hemi chungchanga Mizoram sorkar chetna erawh chu tun thlengin hmuh tur a la awm lo a ni ang. Champhai lama motor neituten smuggling ah rau rau hian a lian leh a te a awm tih hi an haider lui a ni. Engvang nge? Anmahni hamthatna ringawt an ngaihtuah vang a ni ang. Burma atang hian eng enge dan lova lak luh tih chu ka hre ve lem lo. A enga pawh chu ni se kuva phurh luh nen chuan ang khat a ngaih vek chi a ni lovang. A chhan chu kuva lak luh chungchangah chuan Central sorkarin Mizoram leh Manipur Chief Secretary hnenah kum 2019 ah daih tawh khan lehkha a rawn thawn a, kuva lak luh khap a nih thu chiang tak a rawn sawiin Mizoram leh Manipur sorkar chu dang chat turin a rawn hrilh a nih kha. Sum hi tu pawhin kan mamawh a, kan duh tur pawh a ni a, sum kan lak luh dan erawh chu a dik em tih hi kan ngaihtuah tur a ni. Kristian te phei chuan dik lo taka sum lak luh hi kan ti tur a ni lo. Sorkarin a khap leh dan lo anga sum hmuhna chu eng anga hlawk pawh ni se kan malmak ngam tur a ni zawk. Mizote hmingchhiatna leh mualphona lian ber pakhat chu sum kan hap nasa lutuk hi a ni. Politician leh sorkar hnathawk an dang chuang lo. Chiah puamah pawh khan officer thenkhat sorkar sum chu a puam umin an lo chiah ve hial an tih kha. Burma kuva phurh puamah pawh sorkara hotu lian inhnamhnawih awm angin sawi a nih hi. Burma atanga kuva lak luh chungchangah hian Hman atangin thil a kal dik tawh lo a, hetianga phur luttute hian thil an ti thei hle a, an hausa chak hle bawk a, kawng pangngai zawh lovin kuva phurhna tur kawng thar pawh an sial thei hial tih a ni a, Champhai leilet hmun zawl tam takah kuva dahna kudam pawh an sa thliah thluah a ni lawm ni. Miin sum leh pai dik taka an lak luh chuan sawisel thu a cheng lo. Dik lo taka an lak luh erawh chuan sawisel loh theih a ni lovang. Champhai lama kuvat phurtute sum lak luh hi kan it chik a ni lo. Mahse kawng dik lova sum lak luh a intih hausak erawh chu thil tha a ni ngai lo. Pathian thu atanga thlir phei chuan a dik lo leh zual tih kan hriat a tha. Tun ang boruakah hian sorkar chak tak thu dik lo chu nat taka do ngam kan mamawh hle. Hman atang tawhin Mizoram sorkar hian a tih tur tih loh a ngah lutuk a, kuva phurh puam pawh hi hmanah hmanah khan a zikah lo sih chhum daih tawh tur a ni a, mingawl tawt leh pamham ho nasa takin a inlulin tir a, tunah chuan Mizoramah hian sum ngah ngah leh ngawl tawt thiam thiam leh dan lova che huai apiang an ding chang ta mai emaw tih mai tur a ni ta. A mawh lo ve. Sorkar siamtute ngei pawh sum ngah ngah hmel tha tih tur an ni pha lo chungin a huang tau thiam apiang an tla tlumin an ding chang tawh a ang ve tho bawk a. Isua cabinet ah kha chuan Sum ittu Juda Iskariota kha a chan a chau zo ber a, keini ramah ve thung chuan sum ngah ngah tlak tlum tih ang hrim a ni ta. Sum ngah ngah a huai huai leh a ngawl tawt thiam thiam an lal ta mai chu a nih tak hi. Mualpho thlakin tunlai titi lar tak dang pakhat chu Champhai leh Hnahlan uain chungchang hi a ni. Grape chingtute lahin lam tang zawn an thiam a, Opposition party hnenah duh thala wine an siam theih nan no objection certificate an la an ti elo maw? Mi thenkhat lain wine chu liquor a ni lo, food item a ni an lo ti thul. Tunlai food item ka hre thui ve lo. Bible zir mi ka ni a, hmanlai Israel ramah chuan an chawrin pui ber Staple diet an sawiin chhang leh hriak leh uaiin an ti ngei mai. Hosea bung hnih chang 22 te, Joela bung hnih chang 19 ah te. Hei hi chu ka hre chiang. Mahse Israel kan ni lo. Israel te ten ber vawksa leh uisa ei duh kan ni tlat. Chuvangin Mizo chuan wine hi food item ah kan sawi ve ngai lo. Grape wine phei chu Mizoramah thil thar tak a ni. Chaw ei dawna zu in thin ho chuan chaw ei tui nan zu an in thin a ni awm e. Mizo palar tak a Hanglura kha zu in thin a ni a. Silchara Reverend Zairema awm lai khan a thlen chilh thin a. Chaw ei dawn apiangin hritlang damdawiah zu a in thin a. Vawi khat chu Reverend Zaireman, Lura, i hritlang damdawi hi i ngeih lo a ni ang, i in rei tawh e mai a tih khum kha. Tunlai chu Champhai leh Hnahlan uain sawimawi a hluar a ni ber. Zoneta sawihona pawh ka lo ngaithla ve khiau a, an zinga tel MZU-a Economics zirtirtu mithiam taka ka ngaih, ka ngaihsan tak thusawi pawh kha ka lo hria a. Midangin wine an sawi mawi dan leh sum hnar a nih dan tur an sawi pawh kha ka hmaih bik lo. Wine siamtu zinga mi khan an grape wine-a alcohol chu zaah panga-a tihhniam theih ni lo anga a sawi bur pawh kha ka lo hria. A theih loh tak tak nge? A sawi theih lo lui tih erawh chu grape leh alcohol chungchanga mithiam bik ka nih loh avangin ka sawi phak a ni lo. Hman deuha mi pakhat sawi dan erawh chuan zaah panga alcohol ni tur chuan wine an siamna khawl thlak a ngai ang tih a ni. Hei pawh hi tak tak nge dawt ka hre pha lo. Champhai leh Hnahlan wine siamah hian alcohol zaah 11 vel a awm a. Anni phei chuan chu aia ruih awlsam leh zual nan zaah 12 atanga 14 vela tihsan an duh tih sawi thawm a awm. Champhai leh Hnahlan wine in thin te inchhan ber hi enge ni ang? A thlum tui vang aiin ruih theih a nih vang a nih a rinawm. Tuisik inang leka ruih theih loh ni sel chuan tumahin pawisa sengin an lei duh lovang. Beer ah hian alcohol chu zaah panga vel a ni a, chu aia alcohol pai tam pawh a awm ka hre thui ve lo. Internet a ka hmuh dan ka sawi mai a ni. Beer pawh hi min a in tam chuan a ruih pui tho niin an sawi. Champhai leh Hnahlan uain pawh an inchhan ber chu ruih theih a nih vang a ni ang. Zonet-a Champhai leh Hnahlan uain chungchang sawi hona an thupui ber chu sum hnar tha ni tura an ngaih vang kha a ni. Economic molecule thar ni maw? Hei hi MZU-a Economics zirtirtu thiam tak pawh khan a sawi ve tho. Pakhat phei kha chu dragon fruit leh sawhthing atanga zu siam kha a la sawi mawi tel tak deuh deuh kha a nia. Sum hnar ringawt ngaihtuah chuan kha aia nasa pawh khan hak zauh zel a duh ngeiin a rinawm. Ka ngaihtuah ve dan erawh chu a mawl khawp mai. Thil eng pawh hauhsak theihna tur ni mah se, nakina kan nungchang moral a nghawng dan tur eng ang nge ni tih hi kan ngaihtuah hmasa tur a ni ang. A hma lama kan sawi tawh angin Champhai lama motor neituten Burma kuva phurh luh an chak em em na chhan chu sum hnar tha an tih vang a ni. Chutiang bawk chuan grape wine siam an chak chhan ber pawh sum hnar tha an tih vang a ni. Sum ringawt an thluakah a lut tawh a ni. Doctor thiam tak pakhatin thluaka khawsik lut chu a tihdam thei a, thluaka TB lut pawh a tihdam thei a, thluaka sum lut erawh chu a tihdam theih loh a tih dinhmunah khan Mizoram mi tam tak hi an ding ta a nih hi. Ram hruaitute thluakah pawh sum a lut laklawh tawh a, mipui thluakah pawh sum ringawt thun luh an tum tawh bawk si. Vaibel chhiain kan inchawm a nih hi. Mizoram hmasawnna tur hian sorkarin thil tih tura chhawp chhuah reng reng chu Sum hnar tha tur pawh ni se, mipui nuna nghawng tha lo nei tur a ni nge ni lo tih hi sorkarin chik takin chhui hmasa thin se la, mipui nuna nghawng tha lo nei thei tur chi a nih chuan eng anga hlawk tur pawh ni se hnawl ngam a tha ang. A chhe zawnga kan nungchang leh kan thlarau nun thlenga ti khawlo thei chi ngat phei chu tih pawh a tum a tum chhin eih chi a ni lo ang a. a zikah sihchhum nghal vat zawk tur a ni. Champhai leh Hnahlan Grape chin pawh hi a tir atanga buaipuitu Department khan nakinah enge a nghawng tur tih lo ngaihtuah lawk dim diam sela, tun dinhmunah hian kan ding lo vang. A nghawng turah chuan tualṭo tomato chin ang ngawt chu a ni lo vang. A tir atang reng khan ni lo bak sakin an fak chiam a, khawvela grape tha ber chi tiin an tlang than tir a. An han kalpui zel a, a rah ei tlak loh wine siamna atan chauh a hman tlak, chu pawh chu zahah panga alcohol ni tur chuan a theih loh an ti leh tawh lawi si. Zan zan hlawmin sorkar pawh hi inthlan hma atanga a inzawrhna leh a tlin chhan ber ni a lang, zu khap duhna hi dinpui zel ngam tawh lo a ni a. Thluaka sum ringawt lut tawh te nen tual an leng za chak leh tawh zawk a nih chuan khawvela grape tha ber chi an tih hmang hian Mizorama in miah loh tur hmun danga thawn chhuah tur chauh wine tha ber chi siam tir ang hmiang Mizorama hralh ruk erawh chu veng hneh thei tak ang maw? Central yma pawh hi kuva phurh puam a chhui te te a, Central sorkar khap na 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 Dan anga lak luh a rawt leh ta thut ang hian grape wine chungchanga a dinna kha a thlak leh thut tawh lo maw? Champhai leh Hnahlan wine sawi apiangin Mizoram Presbyterian Kohhranin Sacrament wine atana a hman cardamom sawisel tawk an awm thin. Mi chinchang hrehawm tak tak te pawhin tincture cardamom ah hian zaah 30 aia tam alcohol a tel avangin engtin nge an lak luh Excise and Narcotic Department, ENND, ah phalna an la em ni tiin chanchin bu lamah an rawn ziak a. Damdawi lama chinchang intihre deuh mi thenkhat lahin hriselna atan a tha tawk lo an ti vei thul. Presbyterian Kohhran chuan tincture cardamom hi hun kha leh chen kha a lo hmang tawh a, hriselna in chhiat phah a hnekin sacrament chan lai la la a Natna dam phah hi tam tak an awm tawh zawk asin. Tincture cardamom hi Synod Office in a chah ngai bawk hek lo. Damdawi zuar kaltlangin an lei zawk thin a ni. Damdawi zuar ten drug license an nei a. Tincture cardamom hi drug license nei chuan an la lut thei a ni. Tincture cardamom ah hian alcohol zaah 38 atanga 42 a awm avang ringawtin zu a ni lo a, Damdawi chi khat a ni zawk. ENND atanga permit lak pawh a ngai lo. Alcohol a pai tam tih thu ah chuan Covid 19 avanga kan hman uar em em. Hand sanitizer hian alcohol a pai tam fur zawk a. Hand sanitizer la lut tu ten ENND atangin phalna an la bik em ni? Lalpa zanriah sacrament theh dawn a Kohhran upa ten an buatsaihin mi 350 vel tan tui litre thum leh point nga velah tincture cardamom bur khat ml 450 emaw lek an hmang ang a, chutah chuan chini chu YMNO khat vel an pawlh bawk ang. Tincture cardamom in alcohol pai tam viauin lang mah se sacrament ah chuan alcohol a tel ve chang chang chauh a ni. Kan lei dan leh sacrament a kan hman dan Hrechiang hawt lo a, ral khata lo sawisel ngawt chu a fuh ber lo ang. Kohhran pakhatin Champhaiah Sacramental Wine a siam tir avanga Mizoram Synod chu ti ve tura phut ngawt chi a ni lo. Synod inkhawmpuiah pawh Sacramena tincture cardamom kan hman hi thlak rawtna a lo lut tawh a. Reverend Doctor Lalngur Ava khan a rawn sawi fiah a, a sawi kha kan pawm sam et mai a ni. Kan thil hman lai hi chhiatpuina tur a awm a nih si loh chuan thlak ngawt a rem bik lo. Thlak a hun tawh a nih pawhin Thlarau Thianghlim leh keinin tia rorel thin Kohhran inkhawmpui chuan a thlakna tur a ngaihtuah thiam em em ang a, midang lo inrawlhna tur a ni lo tiin Reverend Chuauthuama chuan a rawn ziak a ni.